clear tu te in zavain chi bai le ve kule tunlai chu khovel hun sang sanga thil theng sang sang siat tur atam em a chuti mek lai kara chuan tun hai dewa khan Alabama wana chuan thil danglam deuh maian mu thu hi report atam khop maya he thil theng hi video point la kania video a thil eng takan mu hian mitam tak a thong na sakhop mai ole kan soi thui main he footage hi kan en photanga ti chuan kan soi chun zom le do nia. Oh, blessed Jesus, look at that. How many? Yeah. They're deeper in the clouds. It's so hard to look at. Kan en takang khan thil eng tak mai chu vana alo langa he thil eng tak hianin pian mang ani boka hemi takhi mitam tak ngai tu anna lapeng tu chu ani e chuan soita kan khan he video hi July ni som pan hi kumjang hi som ni panga lakha hania anlak na mun hi Tuscaloosa Alabama niin alandan bera chuan he video a pian mang nei hi mitam takin an ngai dan chuan I suani han ringa tiang hian chum kara chuan eng tak main aron langa midam tak chuanin I suwa local le na turata na chinchia na niang tiang te pon rindan an nei mek ani he footage hian midam tak ngai bena hlo kan ti to kha he tianga social media lama an post rol hian midam tak ngai ven a hloa tin in hiala tam tak po a thleng zui bok ani mitam tak chuanin hei hi vana tanga chinchia na pathianin alantir aniang tiang te pon mitam takin soifia na han nei ani chuti lain mi then khat te poin tharau lampang thil ringot nilovin thil dang zong poin soifia na han pe ve tho boka chu eng en khalawanga hetianga thlengta hianiang tiang ten rindan an nei boka a thenin thil makti te pon an soi tho bok ani he tiang tho hian khovel mun then khata te po he tiang thil thleng hi hriat tur om chho mek zela he hianin mitam tak chu makti hin asiam mek bok ani bible chuanin hrilok na isua chu robui taka lo kir le tur thu soya chuwangin mi then khate chuan tuna hian tuna he thil eng tak an mu hi isua lo kal le na turata na chinchia na ani ringin he hianin mitam tak chu atilomin atihlim hle ani amero chu hetia ringtu tam takin van lama tanga chinchia na ni anrin lai hian then khate roin rindan dang an nei vele tho boka chu project blue beam ani project blue beam theory hi mi then khat chuan in lo hriat to karinga project blue beam hi kan hriat thiam thei dan tur chuani advanced technology sang tak manga mitam tak vana thil mu sol tir antumna pakhat ania emi mang hian mitam tak te chu ti derin he hianin sakhona pakhat le sarkar pakhat adin chona turatan kongsang sangin na thok don ani he theory wang hian ringtu tam tak te chu tuna hian ti boin anom chomek do ni poin antar lang bok mi then khat chuanin he chinchia na hi vana tanga chinchia na aniang tiang ten rindan an nei lain then khat eroin mishing siam aniang ti te pon rindan an nei tho bok ani amero chu kan hriat tur poimo deuh mai pakhat chu hetiang ang thil thleng hi chu atam chho don tel niin alanga mishing mit hmuah hian thilmak pui aronin lar chho don ni poin alang achan chu hunhunga kan chen mek to awangin ringtu te ti derna tur kongsang sangin mithiam te chuan an hmang chho don niin alang mathai mu somni pali chang somni pali apo khan kan huwa zirtir tu der le zol nei der te po anronin laranga shilok na sang te po anron nei don nin alanga chuwangin tuna kan thil mu mek lai po hi siam chop ani theya chuti rolin pathiana tanga thil mak te po ani mai the tundin hmuna chuan eng chi nge ni kan soi fia thei lowa amero chu footage chi kan en chuan chiang tak mai in iso krista hlim thla ang mai in eng tak mai in aron lang ania emi chungchang hi chong ke mani thewin ngai dan kan siamanga
he thil eng tak hi amhuna mutu te chuan mak an ti yin an auna sa khup maya midam tak chu lomin an khat ani ber kan ti to kha achan chu khovel hianin tudin hmuna kong sang in boina le har satna atok chhomek zela ram sang ten tuna hian khuarel chiatna an ma chon meka tin chu mi pi alama heng thil te hianin nun phunga ti khailak bok ani ole mi chungchanga hian engi ngai ve dan le e thil eng tak vanan mu hi iso krista in larna nge nianga mi ring siam chop project blue beam in an kalpui ni yin ingai jok ingai dan comment section lama mi lo share tir ve don nia ole tuna kan en vele tur thung hi Houston Texas USA an thil mu vele thung ania hi juni som pathum liam ta an lak ani wana chuan vantir ko hlim thlang tak mai chun muwa mitam tak chuan in hei hi atak nge ni an ringa chen khat ero ring lo pol anom vele tho boka achan chu kan ria thawangin tunlai khovela chuan thil lem atam to ema tin chu mi pi alama artificial intelligence alo chuak to bok nen thil tam tak hi fi ama sak lo chuan rin ngam ani to lo ani chuwangin tuna footage ron viral le po hi pitam tak chuanin tingzong hian rin hlel na lian deuh mai an nei ani nima sela alandanin hei hi atak niin alanga achan chu video footage hi pakhat chau nirawin mi sang-sangin an lakna footage chu aum tlat maya hewang hian alem tiin kan soingot theilo ani hei hi hunhunga bible chinchiana sang-sang wana kan hmu tura soite kha asoi kha ani thengem ti chungchang hi midam tak soi zui chu ania achan chu chinchi anate hi ni le thla le arsia te kan hmu don ni in bible chu na tarlanga luka bungsom hi pakhat chang som hi panga le chang som hi paruwa te khan chiang takin ain ziak ani ole kan soi thui mai in he video clip hi kan envele photanga chuan kan soi chun som le donia. An angel was spotted in the sky over Houston, Texas on June 13th, and it shocked the entire world. While skeptics rushed to say it was fake or just AI, these are real images captured by real people. What if this is one of the signs the Bible said would happen in the end times? There will be signs in the sun, moon, and stars. Luke 21:25-26. Ole kan entakang khan he video clip hi atak nge ni ti kan shiat karinga achan chu clip sang thlir tur oma heta chang ringot po hian thil chiang takani ti chu kan shiat karing tin chu mi pi alama he video clip a vantir ko hlim thla ang tak mai ron lang hi atak niin alan na chan pakhat chu kan muang hian wana hian ama ti lo hi chu van omdan hi arong chu apangai ema nima sela kan muang hian om na chin hi chu adang lambi ka avar deuh big bok ani tin kan she tur pakhat chu vantir ko nian soi hi an hmu nu reiwak lova chiatna rapthla ta thleng ni nan taranga kan she thawangin mani lokhan USA tuilian rapthla ta thlenga abik takin Texas a phei chuan tuilian awangin mitam takin nonna anchana video masalama te pon kan tarang to ni kha chuwangin hetil thleng hianin mitam tak ngai ven a hlo na sazual ani ole kan entak kha atak nge ni ring vem nge mi then khatin an siam chop ni ni ring jok comment section lama mi lo share tir ve don nia tunru matan chuan khati zong kha hani e